Moria tlang hmun thianghlim in tur lungphum a sak that bul tan turin kan phum dawn ni a, he kan hmun thianghlim in sak that a ngaih leh tak avangin Pathian miten hemi atana tul leh pawimawh te rawn thawhin vawiinah hian a lungphum kan phum dawn a ni. Hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Chronicle pakhatna bung 28 chang sawm leh chang 20 thu. Hmun thianghlim atana in sa turin Lalpan a lo ruat tak che hi chak tak leh huai takin awm la bei rawh. Hlau suh la zam hek suh. Lalpa Pathian ka Pathian hi i hnenah a awm e. Lalpa in lam hna zawng Lalpa in lam hna zawng zawng hi peih vek a nih hma loh chuan a kalsanin a thlah thlam lo vang che. Hmasain Pathian hnena lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber, helai Moria tlangah hmun thianghlim in sa tura I mite i kova i ruat avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawiina he hun tawi te kan hman hi nangin mal min sawm sak la, kan nun min tih thar sak leh theuh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Vawiinah hian helai Moria tlang hmun thianghlim In sak tur hi Pathian ropui nan leh a ram zau zel na tan te ama miten thlarava an inpawl a, Pathian ropuina puan chhuahna hmun, Lalpan lalna leh thuneihna a channa hmun, Thlarau Thianghlim zalen taka a chenna hmun atan leh ama miten thlarava rilṭam ten chaw an dawnna hmun a lo intheng turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin he lungphum hi ka phum e. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, kan Pathian, vawiinah hian helai hmun thianghlim in sak tur lungphum chu kan lo phum ta. Lalpa, he lungphum hi malsawm la. He hmun thianghlim in sak turah hian lo cheng la, nangin nei la. Helai hmun thianghlim sa tur zel zawng zawng te pawhin tluang taka an sak thein turin nangin ti chak la, che sual palh theihna zawng zawng lakah pawh vengin awmpuiin hruai zel ang che. I ropuina puan chhuahna hmun lo ni sela, i miten nangmah an pawlna hmun Thlarava rilṭam ten a chaw tak, nangma thu tak an dawnna hmun, taksa rilru leh thlarau nana tuar zawng zawng ten i tihdamna ropui tak an channa hmun a lo ni theih turin nangin malsawmin, vengin hliahkhuhin lo cheng reng ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thlak em.